Aw ani hian MA History tha takin a zo a ni. Chawlmawina thil pek min hmansak turin kan Unit Vice President Pu C Lalthatpuia kha lo kal ve leh sela. Malsawmkima Pautu khawngaih takin lo chhuak ve leh sela. Ani hian BA tha takin a zo a ni. Kan President leh Vice President te chungah lawmthu kan sawi a, tin kan zirlai chhuanawm tak tak te, in thiam in theihna te Pathian ram tan lo hmang chhunzawm zel ula, in kal leh zelna turah duhsakna kan hnan a che u. Pi Lunglei veng hmun te, hmasain tho leh Lal Isua hming chibai ka buk che u. Edwin Christmas inhmanna tura hlim leh lawm taka inhman ka duhin in tan ka nawi tawngtai reng e. In that lai hun te Pathian tana inhman zel theihna turin Edwin Christmas inhman hi Lalpan malsawm mawlh rawh se. Kumin Christmas lo thleng tur hi Venghlun TKP te tan chhinchhiah tlak tak a nih theihna turin Ka duhsakna sang ber ka hlan a che u. Report tawi te ka han pe leh chhunzawm anga Munai Pathawra khan kum sarih pumhlum ka awm a, kumin February ni 15 khan min tan far a, ka nunna thar hi Boiragi Mura an ti a, Kohhran hmingah chuan Boiragi Hathai an ti ve thung. Mahse thuhmun tho a ni. Tichuan, Puiragimura hi Kohhran naupa lo naupang te nia sang ni 18, May ni sawm, May ni 20 khan fellowship din a ni a, chuan tunah hian kum 7 kan hmang zo tawh tihna a ni chu. Kohhran naupang tel a ni. Kohhran upa pakhat an nei a. Kohhran chhungkua hi chhungkaw 22 an ni a, Kohhran a mihring te pawn a tha lai thei thaw khawp mai. Tawngtaipui erawh kan ngai. A chhan chu Debarma an inti a, mahse an rilru hi Debarma rilru a pu lo khawp mai. Tawngtaipui an ngai tak meuh meuh a ni. Tin, chu bakah Kohhran kan chak vak lo a, e. Kristian pawl Venghlun member zawng zawng te leh he video lo thlirtu te Christmas chibai ka buk a che u. Kum 2025 Christmas chu Pathian hruaina zarah kan lo thleng leh dawn ta reng mai. Hei keini Kohhran Chakma Baptist Church Zawlpui ho pawh imi tawngtai sakna zarah tluang takin kan kal ve zel a, kan lawm hle a ni. Hnatlang te nei ve in Christmas lo thleng tur atan nasa takin kan inbuatsaih ve mek bawk a ni. Kum tin thalai Kristian pawl Venghlun ten Christmas apianga Missionary puala program inbuatsaih thin hi in fak awm ka tiin in zingah tel ve thei lo mah ila, min theihnghilh ngai lo hi kan lawm em em a ni. BCM Venghun Kohhran te tan malsawmna thlentu leh tichaktu lo ni zel ula, he. BCM te hmun GKP te chibai ka bawk a che u. Missionary te tana i inpekna te, Christmas chibai min rawn dawtna te lawmthu ka sawi duh a. Kan hma Christmas leh kum rawn lo awm turah hian hlim leh lawm taka hmang turin member zawng zawng te duhsakna ka hlan a che u. GKP Venghmun Unit member zawng zawng te tho leh kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka bu ka che u. Ka hming chu Malsawmthang e ni a, tunah hian Evangelist Nurse hna thawkin Zo cha chhuahah ka awm mek a ni. Ka thalai pui te in mi tawngtai pui thinna ah lawmthu ka sawi a, min lo tawngtai pui zel turin ka sawm bawk che u a ni. Zaina Advent Christmas in hmanna turah hian hlim leh lawm taka Pathian hre reng chunga hmang turin ka duhsakna sang ber ka hlan a che u. TKP ka member pui zawng zawng te min za vain chibai ka buk cheu a, in mi tawngtai puina avangin tunah hian JBS ah training in hun ka hmang mek a, Pathianin rem a tih nih chuan nakum March thlah hian post ah ka chhuk thla ve dawn a, min tawngtaipui chhunzawm zel tur khan ka sawm duh cheu a, tunkum hunpui rawn thleng tur Christmas leh kum thar te pawh hi Pathian hruaina leh awmpuina hnuaia hlim leh lawm taka amah hre reng chuang hmang turin duhsakna sang ber ka hlan a chu.